Pathianin leilung hausak na tam tak min pe a chung zinga chuan ramhmul dam doi mihring tan na tha em effect nei ve si lo tam tak min pe a chung zinga chuan kan label chian lo kan riat chian lo te zinga tuna hian bu pol dam doi a siam dan te engin nge ngei eng dam doi tan nge tha ti te kha kan ngai thladona asiam chuak tu practicala lo tit nge tu oka kan ngai thanga tuna i lo clear hong u hi bu pol hi dam doi ania bu pol tuna phei chuan bu ten bua a bu pol dam doi a hian a man the ni eng dam doi a nge kan hmanang o te point lo ti the a ma se hei Mizoram ma hi chuanin kalna zungkong a hnai om tele kalvung ti vel te hi atam em mai a hei bu pol hi tian kut zung chang chen lek hianin ka chan ta a bak che hian karem khoma ka chan ta ti hian ka chan bung hek me ka ti hian kan chhum le a chhum ma in tuilum pip pepin reivak lo ka chi a chu a hnuah tui vatin vainga vairuk te ka sila a bal ve em thin ani khami a tui thlitin thleng khanin tian ka chila ka chhum ta a chuan a tui hi a englo huna ka filter le ka chuanin fridge a te ka da a bura te dai hnuah ka thuna tikhan do huna in the ni jing le tlaya kan ina kan pa hi akalna ba ka he akala lungte a oma a phinga a oma a zun konga om bawk ani chu tiang chuanin damdawi ina pawh zai tura an ti khan ya ma se pakhat te a zai angai awang khanin atana buai thlak lutuka damdawi hi chi hrang hi kan hmang hnem ve lutuk ani ma se he bu pol hi a tha kan ti ta be mai a ke ni chuan kan dam puya zun kong a hnai om te tan thi chuan a tha em mai a tin kan pa chang chia hi chu tiang chuan ZMC a zai ani to a akala lo vun na sat lutuk awangin an chin le to pani som thum chungin hei hi check up le turan ti kara hei hi a in ta chara chuan an hanin check up le chumi hnuwa an check up a om dana zira zai tura an ti ni wang khan engma an hutal reng ani chu wang chuan a tha em a hei hi kan dam pui ke ni chuan ati zong kha ni a kan mit kan beng atlai kan ringa kan hriat na azau zel kan ring bok he channel hi lo la subscribe lo ten lo subscribe sak ola like button kha lo me sak ola lo share sak ve thin don nia kan lo me